hei Maite leh chaw inkar kawng a ping bawk sia dawr bungrua leh chawhmeh kan la duh bawk sia hei zan tunah hian dar riat dar kual ri tep tawng an inban let a hei lei lah hi la ṭil ur ur bawk sia nel awm loh khawp mai kawng tha neih vat vat a chak awm khawp mai tunah tak chuan lung tla awm loh aw. Heng ho hi bungrua ho kan la thiar phei leh tur a la nia a la thahnem khawp mai hei bag peih awm loh tak a ni. Hei ar a ni a air compressor te tiang chuanin blasting te a ngai dawn a kan EE hovin tiang chuan vawiin hian kan han bei a ni a. A hau tak deuh a tihian lung kha a ni nghal zel mai a chuvang chuan. Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk a che u. Vawiin zanin hi July nili 2024 ni nga ni a ni a, Saitual District-a Maite khua chu ruah sur nasa, leimin vangin tlawh pawh theih lovin nili chhung zet a awm tawh a. Lirthei hmanga tlawh pawh tur hian chawlhkar khat vel zet hun a la duh dawn a, he mi chungchanga Saitual SDO, Hemi chungchanga Saitual PWDJE Pu Mathana leh Maite VCP Pu Ke Lalthanzuala, Hemi chungchanga Saitual PWDJE Pu Mathana leh Maite VCP Pu Ke Lalthanzuala ten thil awm dan, kawng chhiat dan leh Maite khawtlang dinhmun mek an sawina te kan ngaithla dawn a. Kan channel thlirtu ten subscribe, like leh comments te min lo tihsak turin kan han ngen hmasa cheu a ni. Kawng chhiatna hmuna hnathawk a awm mek Saitual PWDJE Pu Mathana kan biakna lo ngaithla ila. Aw Pu Mathana Saitual JE a ni em aw? Aw ni e. Aw Pu Mathan kha Maite kha tun ruahsur lei min avang khan hun eng emaw chen kal pawh thei loin an awm tawh niin kan lo hria a. A ral atang deuh a kan lo hriat dan mai nia kha kha eng nge Hello. tuna aw hello. Aw tia ka hre leh thei che. Aw kha kha ral khat atanga kan lo hriat mai kha nia eng nge kawng chhiat dan leh tuna a dinhmun in han thawh mek dan a chin chhuak deuh khan min hrilh thei em? Awle. Ni 28 khanin helai tawi zo atanga maite inkar hi a tlang tawlh hian a tawlh a, chu chu kan kawng chhuat pawh hi a bal vek a. Chuan kan nauten ni 28 tuk ni 29 khan an han siam nghal a hel na kha a thei ang angin pick up vel leng chuan an han clear a chuan ni 29 zan leh 30 zan vel ruah surah khanin a tla bal leh vek a tiloin an awm ta char char a. Aw, ni 30 vel atang khan maw? June, June ni 30. Aw, phone kha rawn in cut leh zauh a. A vawiin nili ah hianin Hitachi compressor te nen tiang chuanin a helna tura hi a kawnga hi zauh hlawk widening a nih ber chu. Aw. Tiang tur khanin kan EE hovin kan thawk chho a SDO nen. Aw. Tiang chuanin kan han bei tan a ni. Aw. A nih tak chu chuan Maite khua khan kha lo kha chak lakna dang an nei em? Nei lo, helai hi a ni mai. Kan khua hi a tawp kan PMGSY road a ni ta a. Aw. Chuan an khuaah hian a tawp a. Aw. A bak hi chu saw lam chingchhip lampang ah sawnin ling road ang chuanin a tlang phei ve Seling tlang dung chingchhip lamah sawn Tlang ve tawk tawk a thal lai chuan an kal ve tho ni awm tak a ni. E, fur laiin a kal thei si lo va. Kal thei lo, aw. Chuti nih chuan lirthei a lut lo rih tihna a ni ta a, a maite khua khan ei bar velah eng emaw harsatna an tawk. Hmel em le? An la tawk lem lo a nih hmel a, a hmun te hi khami an han siam hnu hi chuanin ke a khanin pa kal tlang thei ang hian a awm a, motor kha an in enge a tul a tul dan ang zelin ration vel kha chuan in pe thei ni awm tak a ni. Ko in an phur mai a mi? Aw a hla lo a, Kan khua kha mi lei min chhung te kha zau a zauh loh avang khan. E, Maite atang khan KM engzat vel a hla nge lei minna lai kha? KM sawmbawr vel a nih hmel. Aw, KM sawmbawr vel a ni ta a kha. Aw, ka hre thei e. Aw, kawng tla bal kha engtia zau nge? Kawng tla bal hi thui zawng hi a vai hianin meter sawmriat vel. Meter sawmriat vel a nia, kha kha ke kha chuan a hel mai theih ta ang a tiraw? Aw, a kal thei nawk nawk. Aw, tichuan chhip in an mamawh te kha an in an va phur a, a lehlamah maite lamah khan motor kha a awm ve leh mai ang a. Aw. E, a buai chu buaithlak dawn hle mai maw? Tihian lung hi kan han lai tan chauh a helna hi a lung em em mai a, a kham bawk sia. Aw. Chuvang chuanin lungverh khawlin an han verh ang a, an han hal ang a. Aw. Kar khat vel chu ngaih ka ring. E, pangngai taka lirthei kal thei turin maw? Aw. A ni tak chu theihtawp chhuahin PWD lam ten hmain han la chho zel ang a, maite khua pawh tlawh pawh theih thuai Han beisei phawt mai ila tiraw? Ni e. Harsatna lian lutuk an tawk em lo ang chu maw? Pakhatah chuanin ruah hi a rawn tam leh chuanin hemi a la tla bal lo pawh hi a nghet em em lo a maw? E, tlak mai hlauhawm. Aw, chuvang chuanin e, enge tun leh tun atan chuan tuna a kawng awm sa a bal zim laiah sawn Luh an verh mek a, khami kan hal chuanin pick up chu a kal thei chuan kan siam mai ang a, mahse pangngai taka kal tur chuan a la rei deuh dawn tihna a nih chu. Aw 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 a nih tak chu e, chanchin felfai tak mai, chiang tak maiin min hrilh a, kan lawm lutuk e aw. Maite VCP Pu Ke Lalthanzuala chuan an khaw kawng dinhmun te, an khawtlang dinhmun mek te, khaw intodelh tak an nih dan te, Lei min kawng ping vanga harsatna lian lutuk an la tawh loh theih dan te leh kawng ping mekah Mizo nun ze mawi tak mai dawrkai leh mipui ten an lan chhuah tir dan ngaihnawm tak maia a sawi lo ngaithla leh ila. Pu Zual kha in khua in inkalpawhna kawngah harsatna in tawk mek niin kan lo hria a, pawi kan tihpui khawp mai cheu a, enge ni khalai kha JE kan be tawh tho nain signal a that vak loh avang khan Kawng chhiat dan inhriat ang kha khawngaihin min han hrilh thei em tawi fel deuhin. E, aw. Nia kan khaw kawng hi June thla ah Cyclone Rimal khami rawn thawk ah khan Aw. E, Troy nena kan inkar ah hian hmun sawm chuang vel ah hian lei min in min block a kawng a hnawh khat vek a. Aw. Chuan sawmi Troy nena kan inkar Troy zo hnaih lampangah chuan Troy zo atanga kem hnih vel bawr niin ka hria. Aw. Sawmi ah chuan kawng chhuat kha tla bal tawp a. Aw. Kan sawi dan chuan a kawng a bung e kan ti mai a. Aw. Chu chu khami atanga thil intan chho tawh kha nia. E, lo rei an tawh ni maw? Aw, rei ve leh deuh tawh. Aw. Chuan kha kha hei department lam te ah min bialtu EE leh a thawhpui te i ti mai ang a tawi zawngin aw. Aw aw aw. Khang zawng zawng te khan min ngaihtuah a an bulah hian kan va thlen a, a rang thei ang berin a clear theih te chu He lamah VC ten hall kan chhawr lai kan lo nei bawk nen hian Aw. kan clear phei zung zung a, an min saw lam atangin an tih theih ang an rawn ti a, reilo te ah khan khami kawng bung kha kopang lampangah hian motor te leng vel hian kan sial tlang deuh ta mai a, kan lawm khawp mai a khawmi pui pawh maw. Aw. Chu vel te chu a chhiat hmasak a ni ta. Aw. Chuan tun Pathian ni zan ruah sur. Aw. Pathian ni khan ni eng zan nge ka chiang lo. Tun kar kal ta Pathian ni zan ruah sur ah khan. Aw. Khami eh pick up vel leng tawk tawk an siam kha pial tlep chunga lei tang ah khan kawng kha kan an rek phei ve leh kha nia hmanhmawh deuh a thil ti ni vang khan. Aw. Pathian ni zan ruah surah khan a lo ta thla vek a, pial tlep chin chauh kha a awm ta a, khami zan a mi kha chuan tun thleng hian a la tlang leh ta rih lo a. Aw. Amaherawhchu hei kan sawi tawh bawk. PWD Saitual Sawmi Division he kan EE leh thawhpui te hi an chak a, harsatna kan thlen apiang hian rawn ti zung zung a maw? Tunah tak hian vawiin ni ah phei chuan ke a inkal pawh theiin kha mi pial tep chunga lei awm leh a lung hai vel khan ke hi chuan kan inkal pawh ve leh tawh e. E, ke a in inkal pawh theihna kha vawiin ni atang deuh chauhin maw? Aw, vawiin ah hian a ni. A ni leh kha mi kawng chhia ah khan engtiang nge mipui a nghawng cheu ei bar chak han lam velah khan harsatna in tawk nasa em? La tawk lutuk lo ve, nia midang pawh hian min lo zawt a department lam atang te hian min ngaihsak a, harsatna in tawk em hi min ti thin a. Tawng mawi lo ni lo tura i ngai la, kan khua hi Pathian zarah ei leh barah te hian kan in to delh phian a. A thla thla dawn te kan nih loh hi chuan Pathian zarah kan la harsa lutuk lo ve. E, a van lawmawm ve aw. Amaherawh chu entir nan in sak lai han nei ang chi te leh khatiang a bungrua lam erawh kha chu harsatna a awm deuh ang a ti rawh. Aw aw heng hi chuan in la in lak luh theih loh ta. Aw aw aw. Vawiin te pawh a lawkana hel lampang hi hei vaccine chi hrang hrang han in sawi vek lo mai la. Aw. Hel lampang hi chu thla tin bi nei a thil ti an nih vang hian. Aw. Kan hel lampang te pawh tihian Leh lawka kar lakah nizan ruah surah khan khami kawng bung ni loah khan lei min a lo hnawh leh a. Chu chu vawiin chawhma lam khan kan clear a, vaccine hel lampang atang khan lak ngai tawh sia. Kan hel lama thawk chawkidar te pawh kheiin chi khan an kal phei a. Tiang vel te chu hei vaccine te chu hun bi nei a nih si vang hian thei lo erawh chuan chu ke a han lak dawr dawr te pawh kan nei nih chu. Aw aw aw. A bak ei lei ni chuan Pathian zarah kan la zih awm e. A van lawmawm ang reng em aw, chhiat tawh karah te rawh chu khaw in to dal tak mai in lo nia. Chuan maw Pu Zual, Maite hi khaw lar tak mai in nih rualin mipui tam takin khawiah nge in awm na laia kha i hriat loh ve theih deuh mai nia i thiam danin min han hrilh teh. Aw, Maite hi a hma chuan Aizawl district ah hian a tawp ber hi kan ni mai a maw hei khawchhak lampangah hian. Aw. Mahse Saitual district an pian tak ah hian Saitual district ah kan awm ta. Aw. Tawih tlang bul Saitual atang hian KM 36 vel bawr a ni a maw Saitual. Aw aw KM 36 maw? Aw. Aw. Pawh hla lo a. Tawih tlang bulah kan awm a district boundary hi kan la nih chhunzawm a. Aw. Khawchhak lamah Khawzawl a nia chutah Chhim lamah Serchhip district Aw. Boundary ah chuan kan la awm tho a ni hi district thar pian hnuah pawh maw? Aw, Mizoram chhungah khan Saitual district a khaw tawp ber in ni em? Chhim chhak khan ti mai a hel lamah hian maw a tawp ber ang kan ni. A map en hrim hrim chuan a laili ber pawl a awm kan nia. Aw. Erawh chu khaw pal tlang tu hi black top anga han pal tlang hi kan nih loh vang hian Aw. Hawk chan hi kan chang thung a lai li deuh a ti lo hian maw. A ni chu ni chu. Hei zo lai pawh khan kan lai li zawk maw le. I chuan maw in khua kha in engzah nge chhungkaw engzah nge awm chauh a mihring dinhmun tlangpuia kha khawngaihin min han hrilh leh ta che. Aw in hi A, in han tila chhungkua hian 252 niin kan inhriat tunah hian maw kan census ah hian. Chuan mihring hi 1385 niin ta in ka hria a figure kan ti lo hriat mai thei tlem chu maw. A kha chu aw, lo kha chu har lo. Aw, 1350 bawr vel. Tiang vel chu tunah hian kan awm a ni. Aw, aw, aw. A nih tak chu. Engpawh ni sela kha harsatna lian lutukin la tawk rih lo hlauh a intawk lo zel turah te pawh ngai ila. PWD lam ten theihtawp an han chhuah anga eng emaw han sawi duh hrim hrim i nei em? U ni nia kan inkawm takah chuan kan min bialtu hi hei Professor Lalnilawma hi ni ta. Kan kawng chhiat tan tir atang khan a pha a theih ang angin Department lam te nena inbe rawn hian ti hian hma min rawn lak pui ve reng a maw? E, Pu Nite a maw? Kan Minister. Department, aw, Department lam te lo be pawp a. Ti hian Department ten an chang kawpin tin kan Department hotute PWD lam hi ka sawi nawn leh chak a. Aw. Kan chhiat tawh chungchangah hian a a khaw neitu a hminga VCP han nih pawn an hnung hi ka zui zo lo mah mah zawk a. Aw A aw. hmunah an rawn kal a, a kei pawh ka theih angin hian anmahni hmu turin kawng bunna thleng te chu kan va tlan a. Min ngaihtuah lutuk a nia, i channel kal thlang te pawhin an chungah lawmtu sawi hi ka duh a nia, thil danga han tih lanna tur remchang kan nei lo bawk nen hian maw a lai vel te pawh kha i theih phei chuan uar deuhin min lo sawi sak nghe nghe teh. Aw ni e tiraw kha. Aw an chungah in kan lawm tak I tak a sawi nia. thiam khawp mai lawm thusawi hi a sawi thiam a uar deuh avanga lawmna kha zual ta viau pawh kha ni chuang lem lo a tiraw? Ni e. Khang bak bak te chu mawle. A kan lawm tih pawh an hre ve ang ka ring. Sawi leh duh lawk chu la rem tho tiraw? Aw rem e rem e. Kan khaw chhungah hian dawr eng emaw zah hi ei chawp dawr kan tih ang hi a awm ve a. Aw. Kan khawi kan inlungrual a tuman mahni mamawh tawk chin bak thil lei loh tur kan ti a, petrol pawh ni se dawr neituten ni khat atan litre hnih tiang vel te tiang hian kan lo stock ve ang ang thil rel a hi engmah inchuh buai kan nei lo va, hei hian kan nun a ti zangkhai mahni mamawh bak thil lei tum tur mah kan awm lo mamawh tla chawp te te hian kan lei tlang a maw? Aw chu lai tak chu a van pawimawh em? Mizoram ah Silchar kawng a ping a, dawrkai tam tak chuan an bungraw lo stock sa man tlawm a an lak te pawh kha an han ti to thin ni te hian sawi ni khatiang kha a awm em? E awm lo tiang zawngah chuan maw chu an nei sa pawh Aw. Kan insem den den ang mamawh tawk bak hi dawr neitute pawh hian lei teuh pawh thum se kan dawr neituten an rem ti lo hrim hrim a ni kha kha maw. In va entawn tlak em aw, an fakawm hle mai. Ni e, kan chungte chuan harsatna tur min la harsatna thleng thei tur lakah hian min la vengin ka hria. Awle awle awle. An duh khawp mai. Aw aw an Ai nih tak chungah chu. pawh ka lawm e aw ti mi te rawn kawm ve a. Awle awle. Vawiin date nili thla sarih sanghnih 24 Troy zo to Maite Road ah hian ni 28 thla ruk sanghnih 24 khan kawng chhuat a tla bal vek a a chhakah hian a helna te siam a ni a mahse a min leh zel a chuvang chuan ka kawng a chhakah ti hian a helna kan han rek a ni a ti hian aw heti hian hei hi te chi te haiar a ni a air compressor te tiang chuanin blasting te a ngai dawn a kan e e ho in tiang chuan vawiin hian kan han bei a ni a a hau tak deuh a tihian lung kha a ni nghal zel mai a chuvang chuanin kar khat velah chuan tlang thei turah chuan kan ngai a maite road hian hei lo hi chak lakna dang an nei lova chuvang chuan ngaih pawimawh a ngai em em a kan hotu ten a rang lama ngai pawimawh turin tiang chuan kan han thawk chho rum rum a ni an rawn tih avangin. E in lang thei lo hei maite leh chaw inkar kawng a ping bawk sia dawr bungrua leh chawhmeh kan la duh bawk sia hei zan tunah hian dar riat dar kual ri tep tawng kan inban let a hei lei lah hi la ṭil ur ur bawk sia nel awm loh khawp mai buai thlak tak a ni. Kawng tha neih vat vat a chak awm khawp mai. Aw tu tunah tak chuan lung tla awm lo aw. E khai hau tak tak a ni. Umm khawk tluk pui nge aw a sang aw. Hei hau tak khawp mai bungbu in a vah in an vak a ni lung khawk rawk karah aw tikhan a eng em aw chet sual pawh hlauhawm khawp mai hei. Hau tak hle mai. Tah khan keuh tawp ro tikhan. Hei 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 ten motor ah kan hlang dawn a chuan heng ho hi thlai kan pu phei leh dawn a ni. Hei kai phei lo chu kan eng lo dawn ni aw lo lo aw. Hei an sil urh dawn a nih hi. Hau ta khawp mai. Motor chhungah khan dah lut nghal daih rawh. A chep tawh chuang lo ang kha chu. Hau tak mai hei tah hian thlai ho kan load leh dawn a ni. Heng ho hi bungrua ho kan la thiar phei leh tur a la nia a la thahnem khawp mai. Hei bag peih awm loh tak a ni. Khati zawng kha tun dinhmun mek a, Maite khaw kawng chhiat chungchanga a hmun a awm ngei te atanga report kan ngaihthlak theih a ni a. Vantawng Official Channel min lo thlir sak a, min hlut sak tute chungah thinlung takin lawmthu kan sawi a, duhsakna sang ber kan hlan nawn leh cheu a ni.